Vokne zon thani ni la ni kan lo thleng le ta Israel Gaza in beina halakal chhozela heti la hian in Donald Trump chuan Israel chu na takin anormeka hei hi a chan chu in ka hai kalpui turin Israel chuan ma alak Trump hian a phuta hemi chungchanga hian na takin Trump chuan Israel anormeka ni US President Donald Trump chuan in ka ha om theina na nasataka Israel normek lai hian Israel chuan Gaza marlama sipai chet na lianjok akal puidon ni na soya hei wanghian Palestinian te chu chulai hmun chhuah san tur le in saseng tur chuan thu chhuah thu pek ati chuak le ta Gaza City le Jabalia ommek te chuan chimlama almawasi tuipui kam hru la in son turin Israel sipai te chuan thu chhuah an siama Israel sipai te chuan be pui thlak nan na sajok kalpui ani don ni in an soi Darkar somli pariat chungin Israel chetna wangin mi somriat palian thi ni in Hamas and Call Health Ministry chuan an soya ahimlai anti almawasi tuipui kam July hmuna te pawh thlawna in beipui Israel chuan a thla ka heta hian naupang pathum an thi bawk ani ti in Gaza and Call Hamas and Call Health Ministry chuan an puanga Trump chuan in remna omthuai turin malakna chakzok kalpui edua chumi tan chuan in ka hai lamhoi turin Israel chutuna hian normek ani a truth social media Trump chuan Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu chu Hamas nena indor turin tuna hianin thil kalpui lawa hangaya chuwangin nazo ka kalpui turin le chakzo ka mala turin Netanyahu hi Trump chuan a phut heti la hian Israel Defense Force thupuang tu avechayar di chuan an sipai te chuan Gaza marlama firfiak be pui thlak na lianjok a kalpui don ti asoi Israelin sipai chet na lianjok a kalpui tura malak na arwa man chomek lai hianin Hamas a Israel mi le saman thren mek te chuan ni theina turin biagrem na thoktu te pon man la ve mek zel bokani Qatari palai te chuan ni som pan hi chung Israel le Iran anin do hnuwa in ka hai puan ani hnuwa khanin US norna awangin Gaza in do na poti topri turin an beisei na sang takan nei ti an soya Trump chuan tunkar chung nge in Gaza hian in ka hai a om a beisei thu lo sei ve to bokani ola India ram chunga hian an lu tila tun haya Home Ministry chuan in thu chuan siama Maoist hel 10-5 vek antum ni khan media then khat ten an puanga hemin hu hian in Union Home Minister Amit Shaha'n chuan in Maoist te chu in biagrem na manga ador don lo thu asoi he pola tel te chuan ral thuam an tung turania he pola tel tu po in ral thuam an tunganga police ne na anin pe turani tunphung pa ngai an zom du ani chuan chu tiang chuan an kalangai ni ti in Amit Shaha'n chuan asoi Nizamabad Telangana a Turmeric Board National Headquarters honna Amit Shaha'n chuan Congress chuan sarkar hi Maoist beturin atia kan sarkar policy ero ral thuam kengte biak lawania ral thuam da in pe te tunphung pa ngai zom du te chu kan en san don lova chu kan lo pom jok don ani hate India mar chaka po mi sing khat chuangin an ral thuam tungin tunphung pa ngai an zom to ni ti in Amit Shaha'n chuan a soi kum khat le chan ve liam ta chungin Maoist sang ni chuang in pe anom to ral thuam tungin anin pe towa tuna hian ronin pe ve ro se ani lo chuan mar chini somthum pakhat sang ni somni paruka chuanin Naxalism hi kan rama a om to don lo ti in Home Minister chuan a soi riap mai adivasi te chen nam huna kum somli chuang chungin Maoist te tharum thona thlenga wang hianin mi singli chuang jatan thi ta a adivasi tam tak an tak sa peng hlo le chan nun na chan te hanom to ni Maoist biak du tu te hian engtin nge nun na chan adivasi chung ko te le ven him na thok tu chung ko te an chan don tia soibok Amit Shaha'n Telangana Chief Minister Revan Reddy chu Maoist chen nana an state phallo turina cha engemoti to lo nei mai thei ma se ka soinon le duwa Naxalism hi kan rampuma mar chini somthum pakhat chang ni somni paruka chuan kan ti top don ani ati sarkar lai pui chuan kumsom pakhat liam ta chung khanin ram chunga firfiak beina lian a to chu a chang le ti sa chuan a soya uria firfiak chen na chu surgical strike mangin chan le tania Pulwama beina po hlotling takin chan le tania Pahalgams beina po tun naya khan chan le tani bok te soi wala kan thria tangin Naxal hel na hi kumtam tak chung helai mun Telangana state le Thenom state then khata te
an vung chho hle ni kha mitam takan lo thi towa kan thria tangin kumsang ni le pasari dei to khanin he Naxal helna wang hianin kan Mizo police somlai mai kha an lo thi ve to bokani kha Mizo mi puiten kan la thei ngil thei lo chu kumsang ni pasaria thil thleng kha nia Naxalite thran wang lai kha nia mi som pani rong tak khan an thata bom chak tak mangin an phin dara an taksa bung rem rum mai le ngala tunge an ni ti po hriat hlei thei lovin mi then khat chu an taksa te bomin a thlo darna sa ni kha khang mi som pani zinga khan ayar Mizo police som zet an tela Mizoram tan chuanin chet na rap thlak tak a thlenga mitam takin rap thlak an ti ni kha hun kha sang ni pasari de thil thleng to mani sela Naxal hel han soi hi chuanin ril ru aron thar le mai thin chutiang khopa hel nok sakan nia nakum march ni somthum pakhata chuan heng Naxalite hel ho hi ti re ve kan ni to don ti rem ve kan ni to don ani ti in home minister Amit Shaha'n chuan a soya chu wangin march ni somni pakhat sang ni somni parukaral ma in aron thlen ma hianin silai tungin police nena ron in pero se ti in Amit Shaha'n chuan Naxalite ho a hriat ti riap mai ole heti lai hen Jammu and Kashmir Ramri line of control LOC bul Poonch le Rajouri district in Karamri atangin Pakistan mi India lu ruk tum chu man ani kha hi cholni thil thleng to kha ni amaro chu mase an han chui chian hnuwa an mana kha Pakistan firfiak polami firfiak pol ruai tu kongko mo tu guide ani ti fin fia ani an mi man hi Mohammed Arif tia fin fia ni in Jaise Mohammed JM firfiak pali omna group ruain India arun lu ruk antum lai chu sipai duty ten an lo manani arwala telve firfiak dangte hi man an ni na bula khama an zuang thla ni in thu chua chuan a soya Pakistan lama hliam nei chungin an kir le ni in official thu chua chuan a soi ni kha Arif hi Pakistan a datot thingtlang kho a Pakistan of Kashmir POK huam chunga cheng ni in Hazura Post Gambir huam chunga tangin sipai Ace of Spade Division 10 an lo manani Arif na tang hian mobile phone le Pakistan poisa cheng sing ni man telani bok thu zo fia ni nuwa Arif chuan line of control huam chunga cheng an nia wangin aram leilung a hrechianga hei wang hian Pakistan sipai te thu pek angin firfiak pol te chu India alut rutur hian a pui thin ni in a soi bokani heti lai hian Hyderabad Telangana a Pasemilaram industrial area huam chunga Sigachi Industry Private Limited a reactor unit apuaka kha nimin lama thil thleng kha niya nimin jingdar ko borvela thil thleng kha niya heta hian thoktu pariat zetan thi midang som pathuman hliam chiat na thlenna atanga hliam chan chua zinga hian taksa kangna sa tak tak anom nual mai chiat na thleng lai mutu mitam mutu ta chuan thil puak khi anat ema wangin abul hnaya om ta chu metar za don la avor son ni in an soya kang mai chuak zui ngalin factory hun then khata ti chenwalani chan chuan hathok tu fire department lam chuan chiat na thlen na hmuna hian ruang paruk an la chuak ti an soya namdoi in pan puyan ni hnuwa an hliam tur lawat hi an ni thu an soi heti la hian Iran ram an sa kho ho tu Grand Ayatollah Makerem Sirazi chuan Islamic law manga US President Donald Trump le Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chung thu a rel na le demna fatwa ti chuaka Trump le Netanyahu te chu melma ti in apuang bok Sirazi chuan anram ho tu luber Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei le siyasa ko ho tu dangte vo be le be an ni dan chu demin Islamic system a mi poimo marja ye ya tanti sa kho ho tu le hruai tu abik takin Supreme Leader vo le anunna ti dar thong zonga chet chu khaplatania hetianga ti tu chu pathian melma an ni ati hetianga poi khoi tu te lo hum le an thawang lo ho sak po hi sual lian takani thu soya khovel ram rang rang Islam sa kho zui tu Muslim ramzinga an melma te lo tho pui le thlop tu te chu an melma te lo tho pui le thlop chu khaplatani bokani Muslim te chu melma te le an poi khoina do dal turin lungrol takin an ding turani ti in melma te chu an thil ti sual le thu soite awanga in chhir tura an siamangai ni in an sa ko ho tu Grand Ayatollah Makerem Sirazi chuan a soi heti la hian US Idaho a mi pakhat chuan rammati kanga kang mai chuak threl tura kal te chu lo changin kang threl tu pahnih chu a kap hluma midang pakhata kap hliam boka
he thil hi cholnia thil thleng to ma ni se voin thlengin soizui ala hloa han ngai thavele hrimhrim teang cholni chu hnulam kha nia Coeur di alin Idaho marlama Canfield Mountain ramakanga thunei tu te hriat tir an ni hnuwa kang threl tu te kal te chu poikhoi tu hian alo changin alo kap ta ni ram akan thu hriat tir tu hi poikhoi tu hi nia soyani boka Kootenai County Sheriff Robert Norris chuan poikhoi tu hian high power sporting rifle mang ni na soi poikhoi na thlenna hmuna hian police le FBI officer zathum chuang tir ngal an nia police sniper te po helicopterin an kal ve ngal boka ramkang khuna sa takara poikhoi tu zon na hi an thoka darkar engemaw zat hnuwa mobile phone location information mangin poikhoi tu ruang hi hmuania ama a in ti hlum nge police ten an kap hlum tiero soi chian alani theilovani arwang bula asilai po hmu telania thunei tu te chuan ramkang hi nimin thleng khan an la thel chhun zom ni in an soi Canfield Mountain hi hiker ten an tlo thin hun lar tak ni in Seattle kho chhaklam KM zali som ni vela hla ani puantur tam tak oma se khati china khan handu tok phot maila damten kan omanga voin tailawa indona tu thar jok te Middle East tu thar berber Russia Ukraine indona tu thar tele khovel thil thleng langsar berber te kan ti chuak le dona milongai chang le vek don nia